Komena in request sangin claim te kan recap vele zuayange mualung mi sang pasal tha than thuama bung som thum pathum na ziak tu ro hlu puya ren thlei englai karin nge khomi pui mani in lamatom im tlat te chu anron chuani zolbuk be bo ma chuan an ther hiang huang maya chung zinga chuan lalfanu ngur muani po abang bik lo than khu ma chevel chu mitlale lo hian alo thlir veng maya valupa lai hanga chuan khaile tlangwal tu heng ruang te hi han seng hoi ula liam tur te kha zolbuka hian han zon lu to nun dua in pe te po kha phur hlom ula zolbuka han hruai lu to lalle upa te han lamta ula zolbuka kanom zui zel dan tur relanga ye a han tia tlangwal ho chu an cha zui ta sunga mualung lampo an van nei ni aniange liam te naw tur an om ve ti lo chu han ngai tuam em an om lo hlau maya chuti lain khuang hun lama chuan hlui khat dai zet an tlua liam pui tur tlema zong an om boka an nun na ata na hlo om em ero an om lo ni inalang bolpu po abuai vat kher mai mani na thewa an buai lai chuan khuang hun lal le upa te po zolbuk an ron thleng ta valupa lai hanga chuan lalpa min tha thiam ngot mai te u khai lalmual lamaron kir turin kan din hun hian azir ta lo deuh nen ka han ko tir tangot mai chawani e hei kan van ne ya ruang tlemero thaliam tur kan ne ani hi a han tir raya lal chuan laya engma han in thlahun na tur ani ngai lo ve kan hun to na zirin kan in siam rem zel mai tur lani hei in zara kan him ta chuania kan hliam te po chu enila kan mi thi te po chu atu te nge ni le ti in zolbu ka hliam le ruang an da na lama chuan a pen luta a hliam tuar te le mi thi te chu an mani in lama an seng hoi fela mel malam thi te chu khon huai khama an nam liam zui ta a tlangwal te chuan an thian nun na chan ta te zal na tur thlan lain an buai zui nga la mualung tlangwal te po in a theina apianga an pui zui boka thlana an in da fel nu chuan valupa sai rumale anaw te chuan lal in lam an pan zui nga la anom zel dan tur an rel don ani than khu ma chevel mutu te chuan ha hi pin a che dan chu an soina sa a revelo le muvelo te hna chuan an in hril dar hne boka a hria le hria a hmu le hmu te ngei po chu an in hril mol maya khuang hun nula te mita ngat chuan ani aya en nom le hmu nom a om chuang om lo asin akal na lama pianga thlir zui le soi zui a hloa mualung mi sang than thuama fapati an han hriat phei chuan an thlir non vong mai ani lo hal hun ani chhoto mai don sia valupa sai ruma chuan lalle upa te chu cham khumuang thei an ni to lo thu atangin atu kamual lung lampana chu azui mai an du thu a hril hloma chelria thing hun nen anin kar chin fel pui phot tur chuan du in ngen viu ma se an kholam ngai tuana wang chuan an chelbet luingam tabik lova ralak thil te ero chu chikhur lama an man sa chu hon tlang zel turin an min thei rama atu ka chuak tur chuan lal in chu an chu asanta a zanria barlai chuan lal chuan than khu mata thian dun chu ati ti pui suwa khuang hlum kho chan hima muang leya an om thei pha na an ni boka wang chuan a hlim kher mai zanin zong khoidang alen chua tumbik lo ula hei keini point ngur muani kan nei ve himo zan in chau zong han kom hlim to ti in a han chel zuya nguri zak chu asen deuh apa nuai lama mel ran maya than khu mata thian dun po an ngam pasar lo kher mai lal zaw do lama chuan hlim takin chu zan hun chu an manga an ti kar laka chuan ngur muan pui chuan than khu ma chu alo mel le veng thin
aril ru asia ang ti hlau takin ain thu pram rama ro hlira chuan ngurpui huain nei nuamin ami chengten injir bok nen kholung rual le in ngei tlang tak in ni ngei na lange iparo rel na nuaya indam khuwa seimol ro se a han ti vei khaka ke ni khuwa zong khonua mani phak lul lowang leido nei lovin hun rei tak chu kan om ve ta tun hnaya ke ni aya lian le pasal thanga an ni ria in thing hun khuwa te hian kan chi khur le avel te an ron ta nei mai bok nen kan buai chhota zeu zewa nang ni in ron lang ta a tuna zong muangin kan leng to nge yang ti ina han phun sap sapa than khu ma chuan ngur muani thu soi lai mel chungun fe hian alo thlek wanga amit thla lung seilal fanu sai ngur pui alo lang zui zata ani nge du omang ngur muan pui ti in alo khai khin man mo a sai nguri nen anin kara indu na piang chhomek chu haidera ngur muan pui lama aril ru a thlek mai po a hlau hlel lo ni e ngur muan pui zong khuang hlum lal fanu ama sai lo ziding leitling zai zoi le narngul sang rat mai a han nui zonga abiang veilama biang sum lo langkel mai te chu thirnin har tak tur ani ma se chung amoi na le duom na zong chuan a thin lung lua tu lung sei lal fanu tui tai ni chuang ang pheu maya mu nom le suai nga a mu to ten mu non an chak le thlir to po thlir non ngai le thin sai ngur pui chu an nek chuak zo mo lo chu zan chu hlim takin an manga zin le ngai tura in cha lom chung chuan an in mang tha mola zolbuk an pan na konga chuan ro hlira pek chuan kha kan khuang hlum lal fanu chu han chu zui wa chak om ve a han ti zewa khai pon lam lan dan ang ngot hi ani vek kher lo theye min kom hlim dan to ka thiam kher mai ka ti alo ti dai peka hun rem chang a omani ngat zongin kan la tlo le nge yang chu le ro hlira chuan a han ti zui shama zolbuk chuang ka in mut an tin tu zui ta a khuang hlum an chua sana tangin ni aliam duai tamai tluang taka an kal zel ani zongin ni hni na chon hu hera zong an ram walchin an in chhir thleng to nge yang ha mel le chaw mel lan tir lo ma se an taksa rim lutuk chu an mela alang chuak lo thei lova an por deuh fap hlom mai tluang taka kalin zanria chum hun tlai lam hreta chuan kot chua lungdo chuan an thu thlan dai ta an hadam huai nge yang le an hadam khat tang tia chuan valupa sai ru ma chu a han ding chuak trai a khaile naw teu in thorim le in pek na zara kum tam dai chi kan phur hota chu mai ala ni lo in huai sen zara liu ral thuam chi sang kan la zak ze tel thei boka tu na silai in ken mek te kha ala nei lo ho chuan in nei hlen nge thei nan kan lal hne na kadil nge yang a han ti chuan silai nei lo ho chu an hlim na asang kher mai anei to te lei chuan an lom puya moti mai tur hian an hlim tlanga an hlim mel chuan valu pa meu po ati hlim veng ni hian a hriat ani an phur te tran sangin kho chung lam pan chuan an liam zui le ta nga la kho chunga om te chuan an chung te an thian te chu an zui ngal zel boka lal tualan thlen meu chuan mi puyan pung khom chak kher mai lal muala chuan mi puyan tlim mur maya lal dar khu male a upa te than thua mate ho po le ka puya chuang chuakin valupa sai ru male anaw te chu an lo lo ma lal chuan an thang na chan chin te soi turin valupa chu asoma toi fel kim chang tak chuan valupa chuan a han soi zara mi pui po an ngoi thu ap mai a thu soi tlim na ta an valupa chuan an silai hon te chu chitenga kal silai nei lo te tan lal hne na chuan a han dil sak zui zat boka lal chu lo ding chuakin mual lung farin chuan om le du om tak te u กันตลังวาลเตจาราจิตามทำตักมาอีกันในเลตา
heng te hi chung tin hnena in ang tlang takin semrual ani anga tu ma changtlem bik om lovin ang khatin kan chang theu turani tin tum lo lama buaina le har sat na to ka in chin fel dan te chuan min tilom hle mai tranpui ngai te tranpui tur hian kan kut azum ngai hau turani lo heng silai te po hi chitenga kalte zinga silai nei lo te khan in pualin in nei thawang tin achuanga omani poin khochunga nei velo te tan kan da don nia tuna zong in ha don nen hian mani in lama han in silda in han hadam ula zan lama ha zu kan zungai turani kim takin in ron loi le theu don nia chi po hi upa te nen asem dan tur kan han ngai tuanga zan ria kil ma in tlang au thu kan lo ngai chang theu don nia a han ti dam dup maya mi puile chi phura chuak te po chuan lim takin mani in lam an pan ta sung sunga tlang au thu ngai chang tur chuan an trin dar ta than khu ma po an in lam panin ro hliran an chuan an pen sau po pok maya an chung te mu hlan an ngak lel ve to bok nen konga midangin an lo biak na te chu an chang liam puat loma ngak lel takalo thlir tu an chung te mu chak tak chung chuan an liam ta a hun le ni arala tha aliama mualung khotlang po buaina le harsan na lian nei lovin an kal zela tuna chuan nula in an buai hle towa mualung mi sang rual pasal thadar nu na te than thua mate chalkhu mate du thanga le thang nu na te valupa sai ru mate rual ho po tuna chuan an thian an sangoi zon pui mualung lal dar khu ma upa te an ni towa ramlama chuaka du tha la tal tur chuan an tha hruin atlin meu tolo lal ro rel na trom puin a chuna zanin lal in an kai ol lo ani bermai lung seilal chung kwa po tuna chuan thloma te la in an fanu saingur pui po than khu male ro hlira te nen in lomin than khu male nguri po aruk te chuan an in zui ngor hle maya mualung tlangwal zinga po lal sabar tu ber ani in tlom ngai na le aya u te za thiam konga po tlangwal ten ton le thlir ber ania hun har sa le khira po apa akai hruai tu in azir boka achi a in abuai ve mai ngai hau lo thang chua tura saka ngai chu akim deuh tho to a maktak main sajuk le tumpang hi alatong rem chang thei hau lo hun biliamin fur khua po a herliam trep ta tha adet le meu chuan lozo anhai kuar to anga mi hnuwaya tranpar e kinan trangang ti hlau reng rengin mitin mai chuan phesuo suo maya chutiang kara chuan khoven himna thok tu tur ain chokin an in ruat ol lova melma nein buaina to khau lo ma se phim khurna ero an thla ngai hau lo tlai khat chu valupa suak vunga fe hot lai chuan chor lui kam hladeu taka mei khu kordung bo azam chiai amutlat mai ni aliam don suar to a man mo pheleng in kholam panin akal mok moka ipte puida in an in lama alut koi zuaya lalin lampanin a herliam ngal vuta chutia man mo zet maya suak vunga kal a han mu chuan laldar khuma zunzung chu ading ta chota ekhai valupa uizon ang mayanang meu ipen tak vok mai poi haya om time ni tite ilu te ang khai a han ti zata poi hai om dang lo velalpa cafe hot lai dewin mu ka han nei peka karon tlan pui ta mai alom mole ti pa chuan lal chu azui lut ta ngala upa then khat zanria bar tu ra ho lo tum mek te po chu an han thu muang le ta zoka enga ni valupa chuti ta ka man mo a ron tur tu che chuni han soi ta che kan lo ngai thla e dar khu ma chuna han ti zui zata englowania lalpa zanin tlai cafe ho tlai dewin khua ka han chuan pa ekatia khu
zol pui nen kan in ri na ram ri lui le chor lui in fin na chor lui dung rai chuang ram so chho tu lungbial kwa ma khuan mei khuzam chi chi hi ka hmuwa kangaya nuam theitlat lo zunia ahan ti dap dapa kil khatangun taka suwa ka thu soi lo ngai thatu thuama chu athungil zot mai le chu zong ngai tha han thun muan na man zuk ni hau lova lompa engtin nge ni don ti in lal chu ahan mel zawa pasal thadar nu na po monga hol angzar lani vaibel han pa khuk luai pa chuan chu zet zong benga ver mange kati than khu ma pa ifa pa ta thian dun shua in kan zuk thli thlayam niang ahan ti vot raya valu pa sai ru ma thung chuan than khu ma pa ti te than khu ma ta thian dun lo zuk thot lok ta la tam han che chuan na chi ani ri love izuk thli thlai phot teang ti pa chuna tho luaya nie kapadara hoin in lama malak dan tur lo soi zui ta ula valu panen hian kan zuk chian ta nge ti in thua ma po chu ading chuak zuya chuti turem ni don ke po ka va in pe harbi khau nang ti pain du thanga po chu a tho zui nga la laldar khu ma chuan a ni te se thua ma ho nge hian zuk chian ta ula chin kan lo ngai chang renga nge ti in a tha ta ngota thua ma te chu in lampanin an liam zuya zanria bar sok sokin than khu ma chu thil om dan a hril pa boka than khu ma cho bar zo chuan a man ruwa ban pa in ro hlira te in lam chu apan zui nga la ro hliran than khu ma a mu chuan thil om dan a lo zo chui vara thudang soi zui to lovin a in siam ngal mola a in pe rual chuan ro hlira chuan kanu chu eng pe chuan i hau lowanga ma se lo phim khur deuta ula a thanga ye ti in anu chu han sa an chuak zui ta a thuamale thang nu na nen du thanga te nen chuan chor lui pan chuan an liam zui ta nga la rang chal tlang chip an thlen chuan khuwa thim ruai to a thuama chuan hlira nang thing le ra khian han lon ta la khuwa han chuan to khai ati rual chuan chor lui lan chian theina tur om ber thingkung sang taka chuan aban chho zoi zoya rei rial lovin aron chukle thuaya kan kong zo me khizuin luya tlathata ila ngatan kham chungdeu maya khuan mei khu ni om tak chu a ome a hantia chu zong luidungi po thlapot teang maumun kan pal thak rualin mei cher kan vai don nia thua ma chuan a hanti dam dia ya thim hmula chuan a thei anga chakin an liam zui ta a an kong hriat than le zo fo ani boka thim hnuaya po thom lian tham chua hau lovin an kal zung hloma than khu ma thom dim thiam zia an hmu chuan pasal tha ho po chuan makan ti hial mai pasal tha thang hnu na phe chuan nang ni thian dun chu mel malam tang in niang ti ka hlau mange ati chuak hial mai sor luidung an po thak meu chuan mei cher tur po than khu ma te chuan an hum ran to a thua ma chuan a fapa chu eng ang taka phim khur thiam nge ani hria ta chak rukher maya hei eng ti han pen zui tur nge ni o a han ti sapa midang te chuan an hruai tu ber thua ma chu an mel deuh ha loma than khu ma chuan hetia luidung kan zo mai zongin tu te po ni se thom kan hre hlei thei hawin karing lo lui ka matang hian kal ta zokila tu te po lo om se kan hu ma sa zok o masin a han ti sapa du thanga chuan chu ti dan tur ni om takani alo ti bawa thua ma thung chuan helai mun birulaya hian pasal tha nu na le mi pakhat dang lo om se ka hoin pathumin kan zuk chian ange melma an ni hlau zongin chin bi aliam tur an in tir nge in karing tlat mai a han ti sapa ro hlira zok chuan ka pathuam in pathum hian heta hian lo om ta ula lompa nen hian kan zuk bi zok ta nge a han ti khawa nial an om hran lo boka than khu ma ta thian dun chu an liam zui ta nga la zan thima po ngopui hnuai zong a thim cha mup mai ani sia
chu tiang kara chuan than khu ma le ro hlir ate chu buai hau lo le mei cher chilo chuan an liam zui ta a korkam mun thel deuh hun mai chu zuin thom dim tak chuan an in zui ta a muam da tum ni vel zet an thang nu chuan than khu ma chuan a hnara len vata meirim chu in sil ran ngai hau lovin an hre thei ta an hlat lutuk hau lo ti in sil tur chuang an om lo koi thum zet an liam le nu chuan luidunga chuan tui han pal per sak sak thom an hre ta luilam chungun takin an han bia mi pahnih chang el na an mei cher hlia chunga lui hnar lampana chho chu an muta a chung mi te zong pasal tha pathum te khan an lo ting mit thei nge in an ring mi maya chung mi te buk om na lam lui mong lam chu an pan ta zela koi thum an liam le chuan an thlang mai lui kam mun zol duai maya thing buk so hual chunga meilum lokil bial trai mai chu an muta than khu ma le ro hlira chuan an hnai hriau hriawa thom dim tak chungin buk om na lam chu an pan zela chung ho chu an ngai a tha ni mo ral veng reng an in da hau lo ngun zo ka an han bi chuan rum zial ho nge an ni tian chiang ta enge an thil tum hriat ngei tumin hnai le zuala om tum chuan an tol dun hrai an man rua te chu man mai thei tur alek chuakin than khu ma chuan a chema se ko va boka thim thama chuan an tol dun ta hriau mai an bu ka tanga hlam ni lo liam ani to om love an ti po chiang takin an hre thei ta an ti atang chuan mel ma ni thein an hre ta lova khua in a thim nan ta ka wanga mual lung ban man ta lo ni nge in an lang tlat mai ma se eng ti tura mual lung ron pan nge an ni eng wanga tun ang hun thlo malam tul vor to playa lo lang nge an ni enga po chu ni se a chan an hriat phot lo zongin ngai nga ma trin san chi an ni hau lo muam da zet an han ngai chan le wang nu chuan lui chak lama tang chuan thom aron chuak ta tlat mai poi ho po chuan rang takin chulam chu an hoi thapa an thian te pani phim khur taka lui dung ron zo chho tu te chu an ron lang hlol maya an hnunga chuan than khu ma pa le a thian te po an ron lang zui zata khatia ngoi renga lui kam mun birulaya an thu thap lai khan an thanga lui ron dai ri pap chu hria in thua ma te chuan ngun fe hian an lo thlira maktak main chumi te chuan silai le ral thuam dang an keng hau lo thua ma chuan che to su silaya tin rengin ni a han ti bul maka chumi te pani chu an phu chiang kher mai chet mai na chang re ngan hrelo chutia an chi ai buai lai chuan thua ma te chuan an hual fel der to an tan che zui ngai na aom to lo pakhat jok chuan khai melma kan ni love thil poimo ti tura mual lungpan mai kan ni a han ti thuaya khoya tanga local nge ni eng ti tura local nge in ni thang nu na chuna han ti fiak thaka tlang lo khuwa kan ni tun lai hian kan khuwa in buaina na satak mai kan tok me ka kan khotlanga sapui chim om zet mai aron in lar mau maya tunang huna sapui lo lang nol mai hi makpo kan ti kher mai mishing nun na po aza hau mai si lova chuwa chapa kan then om khuaten kan ram min nekin min chu buai reng mai boka kan lalmang angina rukin mual lung mi sang than thua mate punturin min tir tangot mai ani hi a han ti bawa tlang lo khuwa hi triau ral khuwa triau luya tanga ni li vel kal zetania tlang wal chak tha the tho tan chuan ni thum le choma kal vel zetalani ome dar khu ma pa lal khu ma dam lai atang to a in po tak mai an nia tlang lo lal boi thanga hi lal khu ma pa ten thlangan tlak ma atang to a an sangoi zon pui chen na ram in an tak lo awanga in tlo po hlei theilo an ni renga hetia an ron pan ngot mai po hi thil om lo ani hran lo than khu ma le ro hlira te chu chutia apa te an ron lana melma an ni lo ti an sian ta ka wang chuan poi ho bu kiang mai atang chuan an ron tho chuak dun ta
chumi ten han mu le phei chuan poi ho chuan melma an niang tian lau nu no kher mai melma tong thut thei an ni awangin ral thuam fam kim ne na thok chuak an ni boka poi ho tan po melma an ni lo chulom fe na thamani ngei mai ho tu chan changber thuama chuan ti deu hetingot zongin khua ami te anral khel reilu tuk da ange kholami pan ngal te ang u a han ti chuan I helovin an chuak zui ta ngala phim khur atul to lo boka mei cher chu an chi hlu a achak thei ang ber chuan an kal zui ta a ko chuan han thlen meu chuan zanlai ar an khuang al to a reichol lovin kho chung an pan ta a dai vel ral veng te chu thil om zia shilin kho chung an lu ta lal in an pan nga la lal ina chun lal le upa te chuan an lo la ngak thap maya thua ma te mel an lo mu chuan dar khu ma chuan e khai lompa lo ho teu kha eng thu nge in ron hon tak le a han ti thua ya thua ma chuan hei kan rin dan ang chu lo ni ta chi alova kan thian te hian chan chin kim chang zo han soi se a tha ange an mani ka nge ya tangin an thu le hla te han dongila a chiang nge ang chu mole a han ti sapa dar khu ma chuan ani te take tu berin nge min han kam keu don se ule ti in mi khual ho chu a han mel kuala mi khual zinga an ho tu pa ber ninge ya lang chuan lalpa hei tlang lo khuwa kan ni zong an soi to nge ya tun lai zat chu kan chia ta chua kan ni e sakei sualin min lu chila chu mai ni lovin kan then om tenen buai na neu kan nei reng maya then om khuwa te zong mit han ti mim lutuk ni lo ma se kan sakei sual hi afingin chet lak ati harangang mai sia I pasal tha te kan ron tra o ngot mai zong ani hi zafa ka luem chum su ti in kan ron pan roi chewani e du lian trong ba de unak chuan a han ti ya dar khu ma chuan chu zong ka upa te kun ni te se mualung khuwa hian tran pui ngai kan hlam si ngai haulo eng kan ni bi ke kan ti haulo wa ma se min pan tu te kut thlona kir tir zong ka upa te poinan rem ti hawin karing lo ti pa chuan avai bela fop khuluya upadar nu na chuan chu zong kan lalpa kam chuak angei khan arang thei anga ke kan pen zui ngai zuk nia thlom lam kan in ching fel chho khat ta bok nen thuama tela khual kaya han chuak tur chuan an kumbi atam ve tan ta ai ozo fapa anei ta boka than khu mata thian dun le lungsei rol thar ro chu mata kalta se sakei sual bak antan buai pui om ani lo zongin kangai tualem haulo ti pa chuan a vai bel ek chu chuat kil ong a chuan a han khong kau kawa upamin than thua ma puzon upato na chuan niang miang mole kan mi khual ten tle man ti ta ani le hlui ni dai po kan tir mai tur lani a han ti bawa mual lunglal dar khu ma pa hu na ta to uparon kai thu chu han nial zui lam a in a thlop lam vek an ni ta ka chuan than thua ma churon trong chuak vele in kein ka han ho ta nge ka ming mer mewa hei thleng local zong kalan lo zong in ka in chirna khuwa a seilu tuk palange a han ti sapa chu thu zong tunan hnial hau lo maya ma se thua ma chu kal lo thei se an du ru theu mai ma se ama berin thu to aron soi ta si nen nial mia an ngai lo ni ngai turani kal tur chu an han rel fel zunga valu pa chal khu ma poin kal ngei atum ru hle ti phung leng te soin an phul zui hlut hloma mi khual te chu zol buk pan puinan atlai to nen lal in le upa in nai vaya chuan muturin an trin pui ta hloma chau soi hlei thei ani lo nen thuama te po atu ka chuak zui mai tur an ni awangin tlem tal chin sek tumin an trin zui nga la thuaman ina thlen meu chuan khowar ar an khuang tan mek chu ani reng mai tuk chuan bar kham fere san hun tlai lam ma to a chuan thuama le afapa than khuma ro hlira
ro chu male mual lung tlangwal te chu valupa chalkhu matenen an mi khual tenen chuan tlang lo kholam pana triaural kai tur chuan an chuak ta thliaya lalle upa te chuan du sakna hlanin an thlir liama lian kimi ero achung ri la kho har na thuk tak in phuma wang chuan aza mazalin azalo kher mai achung ri la chuan hlau thon na in bu akhuar nget kher mai thua mate an liam zan phei chu chin khat ma aching lo hial mai engti zai ziang ani chumi zan chuan lian kimi chuan an nun hlui angai tu chuak na sakher mai mei chenau pang nun kalsana nula drill ru an put chodon trante angai tua than thuama rol thar chuak zot zolbu kai hlim lotin sakei akeu hun lai te ku ni wang thla alo thlena an hla hel thin zia te angai tua than thuama chevel aruk taka an thli thlai na sat thin zia mon mai te chu angai tua chuak ta tun trum an pa fa fe chuak zet chuan a omati nuam lo tak zet mai ani chawani bi khau lo lungsei lal fanu saingur pui po chumi zan chuan chin khat po aching ei lo angai tua nawak vel chuan thil thalo pui angai tua than khu ma chu dam taka alo kir le lo mol a hlau mai nia engtika nge an ron kiranga sapui ma chuan him takin an ron kir theyangem mi kho buai na kara ring rol tur an ni sia mi kuta an thude rangem angai tua na te chu abing mu maya sheoma vatite lul em than thua male anau te ho po chutluang takin an kal zela triau lui chu kara zan ni an ria nu chuan an thlengta kongchin hriale chakwak rual an ni boka an ngai tu om lo tlang hle mai triau lui an han po chu fawang ruwa tuya thafaran mai sinen tuipo ala tam ngiang maya leukaya anral thuam te nena han invai kai po hupur om tham zetani mai triau kai fel phota triau kam le lama zan ria chu an tum dan ania rumzial lampo an mi hruaite an ngai tu om lo boka an phur vengang mai than thua ma chuan ta hian min lo ngai chang ta ula kaina tur nuam deuh ka han sian ta nge ti in tui chu adai ta bor maya akong thenglek mai chuan adai phei ta bor maya chutia ol samte a adai kai an mu chuan ro hlira te chuan an zuam ta riau maya an ipa chuan an man ruwa te khung sokin an dai zui ta bora tui jang khau lai an thlen chuan han buai deuh phat ma se har salo te chuan an dai kai ta maya poi ho po chuan makan ti kher mai zan khat han tlingtlang na mai tur buk chu ol samte in an han zar fel zunga chu ta tang chuan tlang lo khuwa chu ni thum chuang hret an lakal don ani a reimeng lovin zanria bar kham nu chuan mutbu an kai phara an mu zui tamai boka tlangwal thazarual le pasal tha tlang thang hat tham in zui an ni boka ngai tu man om lo bok nen an kal thei viu mai triau kama tang chuan khan nai le pumpel te zo zelin ni thum zet kal na tura chuan ani ni na ni tlak rualin kot chu an thleng ta vaibel ta zu in an han chol than da ya tlang lo pasal tha tlang luya chuan khu han lu tila lalin kan pan phot mai don nia a han ti a vaibel te an zuk zo nu chuan muang chang in khuwa chu an lut ta a kho chung an han lut chu mi pui an mani mu apiang mai chuan an thlir huang vek maya mu nom thlirin an thlir tamaya moti tur hian then khat phe chuan an zui deuh hala tlang lo lal in chu an thleng thua ya lal in lu an han dil nu chuan tlang lo lal le upa te chu an lo om kim thap mai lal chuan e khai kan lu sei thian te chu in vati ro puiem in lal thanga zong a that ngai na la thareng ti a chiang reng mai adama lo mo kha rem lai a khan han thu te u khai a han ti ya thua ma chuan mong han hun rem pa in e khai lalpa
cái nia karamin han cha meu chuan han in du thei rual kan ni haulo kan lalte thu pek zomin kan ron liam von mai ani hi kan lal ngil nei ro zong kan zinga awm ve talo afapa in mual lungpo athut to e a han ti chuan tlang lo lal ral chu ma chu athungil zok mai lama halu tuk zong apoite chutia jing von zol lam meu min pan san tamai chu ava ui om te lul em vemo muangin chol mol te se a han ti dam thluama zanin zong heta zanria han kil tapot mai ula in local chan te po zan in lama chiang zokin kan in hril tur la ni hei ke ni khuwa zong kan tlo ta big view nge ni sapui sualin min tlom ti ti der mai chu ni hi zafa ka luem chum su tin kan han pun roi mai chewnia a han ti zuai ruya than khu mate ho thung chu tui khur lam panin in silfai turin an liam zuya chutia mi khualten hlauna nei hau lova tui khur an panan han mu chuan kho chung mi te chuan an endu nge mai tlangwal te ven na hnuaya lo chuan tuipo an choi ngam lo ani sia chuti tak maya khomi puyan ral tri le an hlau thong mel chuan than khu maril ru alu angang mai aril ru te chuan in tan thei top kan chuang nge yang muang le in om thei nan kan ron fe chuak ani nga ya lom a han ti sapa an sapui chet phung le chet thin dan chu konga khan hrenwal to ma se a chet vel na mun en thli thlai hlan mol chu anga hlel ta chun zom le zel tur